Thlan ron road selesi sang sari kho ho tu chan chang pukula rem ti na in zo puya lallula awm nuin mi thanem takin selesi tonga anzui ba ka khozola om siak eng ho chuan han bela run kama kan u naw te hi tong kam tha in han somula an hre bik lawang ti in lallula chu an rona ti chuan som tu le zo puya om du lo te ro chu chem sena bei mai turin an thok chuak ta a na sa fe in bei an nga ya anung chunga manan tu manlal mangula po an sa thlum lo thei talova mitam tak chu zo puya an throi ho a halkha ko bula an in do tuma an saklo wanga thlang tata khol hring ho te po zo puya hian an lut boka an thanem ta le a in zanga lai chu an tling ome heti hun lai hian triau rala po i ho chuan zo puya le a che vel khuwa hian chia an khon fowa silfen te sai ngote thi le dar te ar le an ran vul chanin an la thina chia pa ngai anga hun bin ya khon pon nilowa an du hun huna an khon mai thina la luya po hetiang hian an lo puang renga shum som lo lian kadang zo lo ve ka chang sialin tiau puidung hazui an duang pek turan nei lo phei chuan mihring te po an man thrin ti an la tang hian a hriat theya ka chang sialin tiau tui puidung azui shum som da ya loi thli kan nul an tingoi ngoi thrin an chia khon pe thadu lo le soi sel deuh te phei chu leinat na le khonga ina nei mi lovin an sa thrin le ngala chung te po chu hla in an thril zela ilal lua e phun thanga khuatina chia ilore sat mai zel oe ti in thlan ron ho chuan lallula zo pui khuwa chu in nga nan an mang thrin ti an hla hian na ti chiang hle mai thlan ron than chu ma liane zo khuwa ang thu e dar khang len ha ome nun rong taka thlan ron ho in an ron suwa sam fo le chin tok nei lo wa chi an khon cham chi chu lalula chuan angai thei lo em maya fing taka rem ruata dawle dan hangai to ta a kong engkima athu rual pui bolte kho samek rore lova chu thu rual pui turina soma ani la chu apa le au an thawanga phubalak chak ve tak alo ni sia an lung rual hlea an kiang velami te po an som zela ti chuan rem an ruat ta ni lallula chuan thlan ron lal than chuma hna pala ya tira bu an nga kumani thu te sai ngawan nei tam kum ani dan te le an kho unaw te po chu tiang thawa an hosak kum ani thu te cha hun rem chang ma sa lo kala an mamo piang lo pek a in hum thu chenin a hriat tirani thlan ron ho chu phur takin an thok chuaka an lal than chuma le a upamin phun thanga le cher kanga ten an hova an thanem hle ni an rual hian lalu la chia pek tur thu an lo hriat ve wangin khuang li ho po engemaw zat an kal ve nge ni zo puyan thlen chuan lalu la te chuan thatakin an lo mi khuala zu le sa niang nar takin an tlan tira zanre eidon chon lalulan sum engma in chang ve don lo chuak vek ro tin khuang li ho chu an hnot chuak ta a thin ur takin an kal chuak ta hloma thlan ron ho zu in chun tlai em maya an ruina sa hle mai theile theilovin an thlen in lama muturin an hong hloma zan lai lo thlenin lalula chuan ami khual than chu male phun thanga chu in nu na kha ema kaman cheu atia van lung tlangwal te chuan an man ngala chu vele dar khuang an tum ta vu maya in ring taka hun tiam ngak zo pui tlangwal te chuan an mi khual theu chu an bitum ta a an that ta chiam mai ni thlan ron ho chun that chimit deuh thoa mitlem te chau an tlan chuak thei ni in an soi lallula chuan ami khual man thlan ron lal than chu ma chu kol abun tira phun thangai ro chu a that ngala ro re lowa poina mi khual thlan ron upamin cher ka nga mana kol labun tir boka tin an che don zanan no chu ta khuang li ho chuan lallula ten thlan ron an ro thu an han thria chuan keini zong thiana min du ni hi antia atira thin ur taka chuak ngong kha an lom le ta em thungani an mi tha lu chun tan veka phan pui kunga an khai bor thlu maya ti chuan a khopumin ra lu chu an lam ta tlut mai ni hun rei de nu chuan than chu ma chu thin ha tha ming thang
sui sei taka thil tham hian atlan chuaka chu thin haming chu than chuma an ti ser nge nge a lalu la thla manga ten an kol zela manga thla thi thabera soi ani heng hun hi kum sang kha zasari somnga panga tanga sang kha zasari somruk lai vel ani mai thei thlan ron an ro tuma an hla phuwa chai hla te kha zo pui zai an tia thwen kha chuan lalula thlan ron rot zai an ti bok ama fe khan u naw te chuan thlang an tlavek to a thlan ron an rot nu hian lalula po hian mun him lam panzai a rel ve ta ni